chum zirna huanga chuan thiamna lama Zirlai te chhar thiamna Grassroot Sports Development Program State Level Competition sangni somni pathum kan clear haudon ani nithum chung o state level competition thok khatna me ni som pasari atanga ni som pakwa sangni somni pathum chunga aizola neya thiamna chithum boxing badminton le weightlifting mangin district shang atanga kalkhom Zirlai thiammi za somli paliten inti siakna annayani boxing a inti siakna ramhlun sports complex a nei ania badminton chu ramhlun indoor stadium a weightlifting chu Rajiv Gandhi stadium walpuya nei ani inti siakna thohni na meni somni pali atanga ni somni paruk sangni somni pathum chungin serchi ble thenzola nei ani thunga serchi pa football thenzola hockey khel ani Grassroot Sports Development Program atan hian samagra shiksha Mizoram le Sports Association panga Mizoram Boxing Association Mizoram Badminton Association Mizoram Football Association Mizoram Weightlifting Association le Hockey Association Mizoram ten tho hauna thuthlung anziaka samagra shiksha Mizoram chuan Grassroot Sports Development Program noya Mizoram hunshang shanga center somli adina Sarkar sikulakal naupang kumruk atanga kumsom pali in carten sports discipline shanga training an nei thina training an nei thin atanga an thlenchin thiamna le hmasawn dante na pakhat atan state pum huapin inti siak na hinei ani he inti siakna le Grassroot Sports Development Program kalpui dan tlang pui kan clear haudon ani Grassroot Sport Development Program hi samagra shiksha le Mizoram State Level Sport Association chithang panga Mizoram Badminton Association Mizoram Boxing Association Mizoram Weightlifting Association Hockey Mizoram le Mizoram Football Association tenena tangtlanga kan program bot se ania samagra shiksha Mizoram hian naupang zirna te ngai pai mo sport an tuirualin zirna kan ngai pai mo wangin an school Zirlai ti boilo thei turang berin training he kalpui thenia center tina Mizoram puma center somli kan neya chunga chuan assistant trainer le trainer te kan da aveka ti chuan kan seita kan khan an mani Zirlai ti boilo thei turang berin kar khata voi ne ma voi thum training an nei thina chutiang chuan hun manania ti chuan tuna hian an training na te an thil zirte an mania hmasawn na te mem tin chutiang enna tan chuan state level competition board sainia tuna hian tho khatna aizola badminton boxing le weightlifting ten manga inti siakania ti chuan mei ni somni le pali tangin sersi pa football thenzola hockey te chutiang khel tu chuan ro manania tuni tho khatna nia tuna hian boxing hi ramhlun boxing hall kan an khel dona tin weightlifting hall Rajiv Gandhi stadium nei turania ti chuan tuna hian Mizoram hun thang atangin ngan local khoma chungba ka chuan team official tele chief de mission district in pakhat thau an nei boka chutiang chuan mala ka de ni thum chung in la turania naupangte pon phurin an hmasawn te po amu tla ngai kan be sei ni kalome weightlifting tin amuna kaloma weightlifting poi kan partner te jinga pakhat an nia tuna hian Mizoram puma weightlifting center hi center paruk kan neya chunga chuan naupangte an phurin hmasawn du na le weightlifting introduction thim po hi Mizoram naupang jinga tul ve wangin chutiang chuan ma kan la abultan tak kan ni wangin tuna te chuan engeni thiam tak le khatianga in lo tur kha engeni sang tak kheng tura be sei tur chuan ni chelawa ama ro chu tuna kan mu chu Grassroot Sport Development Program hnuai tang hian naupang talent nei tha weightlifting hanti thei tur mi engam bazat kan hmu ni kan thria te chu organizer lampang Mizoram Weightlifting Association te po an loma ama ro chu an training te po duhthusamin ala thatok lawa ama ro chu hmasawn chhozel tura kan in be seya voine hian Mizoram Weightlifting Association tan le engemi samagra tan te chuan ni poimo tak weightlifting atana in cherna kong ai disiana masa le association poina anti numal thei che lo kha tian ka geni samagra ten kan an titlang ni anni pon lomin kan thia chuwang chuan hetianga hun kan nei hi kan lom hle ni tikha karan sei du ni topna tan chuan hemi weightlifting association ten kan thona po tha anni ten in beron chungin kumthara chuan he ai thazok te po kan ti thei kan be sei ni
Down. Hold lift. Next. Down. Hold lift. Next. Down. Good. Down. Good. Down. Good lift. Good, pholan, good morning. Down. Good lift. Next. Lại ra. Là tiền của chỗ đó. Đau thì ma đau. Là được. Down. Down. Come on. Oh. Ada ni. Hindi may tao. Siapa nak? Oh, siapa nak? Ini loh. Oh, Down. Down. Oh hey, kan thre tangin summer grass siksa le Mizoram weightlifting association te thoho na thakop maya hey avoi khatnan summer grass tangin hey grassroot naupangte weightlifting te minon thlanga alo mong kum hey district paruka tangin weightlifting in fiam mi hey somnga chuanga ron kal thea alo mong kop mai naupang talent tak tak te hey kan buina ap te po an choya kan huwa naupang talent that zia kan huwa hey hi association atang chun malak te a re me ma asan chu kan nu le pa tam tak hian kan fa te rit choi tan hian an du bok lo masimi zo ten kan talen e ma chu nu le pa te pon no pangte hetiang wi difing lama te an lo zira ne pon lo lo la technique e mau bunga tang ten zira thing bunga tang ten le pai bunga tang ten zira khatianga technique an zirna na chuan engma kha hlom lo wa in fiam na chuan taksa lum lo chuan in diam vek thenia technique thiam chuan engpa hlom lo wa chuwa ka mizo ten rit choi hi kan talen em wangin Mizoram future ai chuan hey kan thriangin Jeremy te po Commonwealth Games sa te po gold medal al theya kan ma loka Asian Games sa te po hey a choi le don ani a tianga wang hian mizo ten kan talent zia kan mu chiang em ma a pian kan ena Jeremy te po mizo pian pa ngai chuan a pa ngai ve me ni a he ai talent thata do Jeremy ai talent te po kan lam hu mei theya chumon chuan mizo mi puiten kan nu le kan pa ten grassroot thi khoti na tuna kan district tina kan kalpui ang hian milo tuipui zel tur khan kan som chu ni kalome
coming to the road trauma and yet to not here in hetilai sai hockey training center hian coach in ka omeka chuan hetilai hmuna samagra siksa le hockey mizoram asei suntin tangkop tina helai hmuna tournament an ron da hi kan loma I abaka chuan in hetilai naupang I le khosang sang he academy sang sang an neya samagra tin heng tina helai hmuna tournament an ron nei hi an lok puin kan sia acha ka tia achan chu mun sana chuan in hokin khelna turte mun zaw tak tak ten nei lawa helai tournament an ron kel tira an tira an khel le tuna final an tournament khel chu adin mun kha insan lei to lu tukam chuwan chuan he tournament hi a hloting le in ka sia tunang hun ni laule entina chumi ni lawa chuan in keima ni hetilai sai no pang in khelte kan skills te mu na hun an nei boka tin grass ground na in khel na hun te an nei boka chulaya chuan in players tin te hian hmasawnna an nei vekin ke chuan ka hmua tunan in khel dan an final match te hi an ron kal tira an match tinen te phei chuan in changkang to takania chuwan chuan tun ang hun tournament hetia ang hun hi samagra lam te po hian siam chun zom zel sila in naupangten hmasawnna kan nei nga tin in thiamna ni chau ni lawa po an nun phunga te a hockey lai ni lawa po hian an hmasawnna tam tak ka mu in ka sia anh để ini kuna kami tang hian grassroot tang hian state level competition lo dante se national level a chan yen tuna ron in khel no pang district sang atanga local khom te hian talent thatak tak na yan oma ami pa meichia in chungang chuan in heng ang zirna cha te dongin ti se chuan district ai o chau ni lo state represent national la zu khela india team te hial thleng theihtur po ka mo in ka sia kin I kan center hetilai thenzol sai center hi meiche center bi kan nia chuan in tuna tournament in khela hian in kan lo players te kan lo ena academy alu theihtur no pangten omem ti te po kan lo ena chunga po chuan in mu te po kan nei venwal players tan district te tan te po an hmasawnna ro pui takani ka mei sei là hiền hữu lúc chiều cảnh hai coming to Grassroot puya Khozol district kania footballer hianin trainer kani tunai kan mule kan hria tang hianin samagra siksa yan le mfa Mizoram Football Association tangkop hianin naupang grassroot middle section tournament tuna hianin serchi pa buat saya kami grassroot level hianin naupang middle section kan train thi hmasawnna Mizoram pon hmasawn pui ka ringa development ron kal hi a tha ka ti khop mai nakin apo senior level apo
ara aron lan ngai ka base ya thra ka ti khop mai camping chu ala litlo ania lunglei district ta rong ka ania zawk center ania chuan grassroot thi atha ai no kemani ang roll up upgrade a thazela chuan min zirti rau hi atha ni camping chu ba somnok zela ania Zirlai district college center samagra shiksha le MFA in grassroot development program football zirna kandong hi kalok puye me ma ka son pha chunjom zel tla kani kalome camping chu bramdin zawa ania Zirlai district Kongleng center atanga local kania MFA le samagra shiksha tena hetiang GSDP manga football in elna an buat saite grassroot an da te hi ma kan sone me ma na kin zela heng grassroot naupangte hi rui ro chungchang le film tu chungchanga in zirtina thata ni in kasia kalpui chun zom zel ta ngani hetiang anga football zirna grassroot program kan boi pui zel chuan Mizoram hi senior level a podi se ma kan son zel ka base yani kalome Yes,